tun tu ma hian chin dun luya school no pang tlan bo chun zom na le a hnuwa kol tlei rol mel thafa ran ne na anin ton thungai nom tak kan ngai thadon ani he school no pang tlan bo hian an omna shom taka ta a far nu ne na an zalen theina chu a tlan bowa an ina thlen phot angai ni ti a hria chutia tlan bo don chuan a far nu ne na han tlan bo chu thil thei ani silo wangin a far nu chu khonga in laina tle ma se an pahnia an zalen theina om chhun ani ti hria in a kal san tari photani he chanchin hi a tak ngei ni in aziak tu FT man lina ton ngei ani e khaile chuma sak top lam minute ni telin ilongai thlang ule chulaya chuan namdang hli ran ni a hanti ila keima hi namdang zok chukani ome tuma enga hanti pui turan omlo chutiang huna har satna le mangana khurthuk taka ka tan laya mangai amin hroi chuak tu min mangai tu om chhun an ni a min han kal san chu kalung anti leng ema an liam ma chu ka thlir wong mai ani kan ngai mai khopa kei mi parol tharve oi to si chu an kal liam tur ka han mu chuan ka in sum zo tangang lova ka mit tui ata zoi zoya mit tui tla zoi chung chuan ka thlir liam ta ani an lema tang chuan mi puizi noi kara chuan ka phar kwal vel tamai maya an kala tanga dar kar khat po tling lawa chuan police pani hi ka pia deu fe a an run virvat tamaya e khai helaya hian zon chon nei mole ka teri ruwa an zon po keima ka ni ti ka in rin hriat ngal mai atopa chuan minot mu futa min han en wang khan an mi zon ka ni ti an ring thiam ngal mai niang chu khodang reng an hoi to lo min zong tu te an lo ni ngei renga kan pu khan chanchin buwa te alo chhuwa chu lo ni in police alo ko boka chanchin buwa chuan a mel chu chutiang khatiang chu ni a san lam chutiang vel chu a thom no po chutiang khatiang chu ni e chu a omna hria chuan police station chumi khamia chuan report tur ti in apar chin du na chanchin bular de bermaya te khan alo chhu alo ni a tin police ne na po long station vela a omang thuila kalman lovang atia chu wanga minun om zui kha an lo ni renga police in minun muta kha helai pianche ji mu ina om tlan bo khai ni em an ron te ngal wara e ni e katia kanina chiang taka kan pu ina soi vek to wangin ndo soi kha chu adik ton lo hrima thu dik ka soi zel mai ani kan pu po kha a local ve lo ni a police te chuan thatakin e alo ni tak chu a in pu chu ai bi a oma engpo ni se in pu hne na kan hruayang che anti a ke chuan e khai pu te u min thre thiam lul te u a hne na po ka hodu thu ka soya e nang ni ui cho mai in ho thleng thei don em ni min ti a chu wang chuan a pel mu po hi ka du to hleine ka ti ya ka ho ni hi min zui zel tur po ni hleine asum le pa ya le asal po kan ni lo te ka ti a ani chuan thatak zelin adik chia engtin ma ati tak thei chuang hleinem che ama ro chu officer lian te ani a chutiang khatiang chuan min zon sakro u ati a kan ron phumai che ni engtin ma idu lo chung chu ati lui thei chuang lo che lo tur po om chuang lo ama ro chu a mel mu ve phot la ane na kan hruai chenga ikal le mai don alom helaya hiani du le ichuk le mai don alom min ti the na ke po chuan ani taka lo mo ti in ka zui ta ni nakina chuan in pakhat lian de umaya hian min hruaya a chhong thumna kan chhole ta million pui te nen ka dengin an lo oma police in min han hruai lut chu min bulian kelkul hian min mela chimbuk ang mai nelom lo tak mai ani chuta engwangin ngei tlan bowa min ti a ke chuan zamap lo hian ka tlan bo em ni tlan bo ila min hudon em ni ka hodon ka ti a kan pu chuan
nang ni ui chou in ho thei don em ni min ti a ui chou po alo ho thei ni hi enga tinge min zui zel ka han ti chuan a million thut pui te kha an meng phok na sa tamaya an ma ni kha ka chhana na tang khan an mol pho phave si ani karil ru te te chuan chia hluangin enga tinge minom pui kapu hne na ka fa angin sikul ka kalti range itia enga tinge chia hluangin re thei takamin siam inu pui po in chuti ang khati angin ka farnu po chuti ang khati angin hanti chhun zom zel mai kha ka chak khop maya ma se chuti anga ka soi ma in atok soi to su ati tuara mia vin na sal tuka ka soi tam kha a hlau hle ni na lang chuwang chuan ka soi talwa milo nga ro ti khan lo omro atia ka lo nga ka ti chuan kan kallama kan thlen na ai bia khan kan hole ta a heta hian ni thumlai kan chamani zana lo ni ya thosi atam si a mutpo atuilo zinga ka han thowa dak buin chanchin bu aron sema chanchin bu chukan ena a heading a chuan sikul no pang tlan bo ti hi alo in ziak ko maya kan chiar chule keima chanchin kha alo tam maya apar chin dun biala an chanchin bular ber pol kha anile ngala tuna mizorama wanglani chanchin bu alar ber pol ani ang hi ani mai ome ti chuan le ho phalta chuang hek lo le karil ru chuan a ho hun chumin hroi ho hun tur ani don si a engtin nge kati ta kang o kati maya kholaya khan kalenga nitin mel hriat mu be sein kavakola nakina chuan paite ka thien pa ngei mai khampatami ka muhlau maya oho kanin muhlau chu kawan lom tak em thien pa enge hetai ti ka han ti chuan ani chuan kaute workshop pa ka thoka atia ani mo thien pa hi min tran pui ka ngai ani katia ani chuan engtin mo atia ke chuan in rob le pen min han pete kati le a min han pe a ma ka pu le kha ka thon kha mirun chhana angin heti hian ka ziak ta a ka tu paman liana hei I chan chin ron soite kalo ria thatakin sikul kal thela ka du te reng nen vandul thak kan ti don nge ni hetiang bo ruak hi ani taksia chuan hei lelet na tho boila takalo ni bok nen ron hroi tur che in hun ka nei lova engpo ni se ka le kha hi I mu vele arang thayang berin lo ho mai ro ti in ka ziaka atopa ipu chumi khami ti in kapu ming ka saina adet te ka handa mil poka chu in ropa chuan ka thuna ka charta a chumi nu chuan ka thien pa hne na kan pu hne na hei khampata tangin nimina ka ron thleng hlola apuin kalwada ka ron thlak ro atia ma se ka thlak ma in ama nen kanin puta hlawa tiang che o chu min tran pui theina tur chu ni mai ka tia ani kan pu te kha an kat khelna in chhong sanga bok khan ka tan khel le ni ti ka hria a chu ta chuan ka thlen pa nen chuan kan han kalta a ka pu le khamin thoniom taka ka zia sa le kha chu kan pek tir ta a kol tongin ka ziak du silova mizo tongin ka ziaka ani kan pu in mizo tong a chiar thiam silo han chiar te enge ni min ti a ka pu le kha keima siam ngei mai chu keima vekin ka han chiar ta ni a kol tong chuan kan det le ta a chu tiang ani taksia chuan a phal lungam talova I hodon nia atitani atu ka chuan ama zaipo ka ngai to lo zing taka ka thowa tuk thuan breakfast po thingpui po chukidarin aron sempo kha ka ngak zo to lova kan pu ala mutlai khan ka thowa khampat lamkal tur motor rem phartumin ka kal tawang mai ani nakin dewa chuan motor lian halo kala kalo phara anunga chuan ka chuang ve ta top mai motor la chuan barrel pakhat aphura barrel nen chuan kan chuang dun ani a ani driver te la a seat lama an thu dei boxi
tuma han biak lum lam tur po an om lo motor tlan hanin thing vela chuan barrel nen chuan kan in tlan khalta zak maya an ha thak je mai chu hreom takani nakina chuan ruaron sura achung om box silo roin min hanan hu nap maya motor tlan thonen avodu khop mai ma se in thleng tura ho kani a ka ho chak boka hreom po ka ti chung em lo kan in thlanga hian kol thing pui dor oma chuta chuan motor ading thina riruwa kan kota ka din tirang chu ti na ka lain kan in zone kan han thlen chuan kapu kha tukuvera alo ta ka keima chuwa motor hnunga ka chuang menan hu kha atum tamak mai le ama lo hre chiang tu tan chuan alunga oilo hle ti hairul ani lawa in thlen nga hlel to na ka lain kan in zone a chuan ka chuk mai ngam ta haulo kan in chu tlan pelin a thlang thing pui dor an din thin na chuan kan han ding ta a motor chuan man min han di la chenga tur ani ka nei lo ina omang miron zoi ula ka chungten an pe mayang che u ka ti a driver chuan handyman kha min zoi turin atira kadin kan han thleng chu kapi hei motor chuan man kan ti kha pek min han tum lai tak chuan kapu chuan kapi kha an beng thu top maya khati ang mi sualutuk sikul kal pe lo tlan bo chuan an pek angai hlei nem atia kalama ron hoi zui zatin nangma kha chuan mana zuin pero lo dak rek su ti pa in thu thleng tuk thar mizo pa thu thleng than vong ril ngat tuk rit leng long khan min han vom ta a in hnuai lama tanga in chung lama chhona leilona khan kapil thazuka min fu lo hret ka von van kha avom fu ale abung mok mai ni kapu hian lekha thiam tir khamin du ema chuti lain a hriat dana ke tlan bo mai lunglen wanga hoa khan min ngai ani kan har satna to zo sai kha engma a hresi lova a o ve veu tho mai chuti laya ka mel han muta thut thinrim khan mi zo fia le I kha a man talawani a thinrim kha hanin break ve dewin engti ziange ti in thilom dante min han zo ni se thatur hiani a ma se mi zo tu lo boka mi zo ta lo chu engma kha ka soi du bik talawani khatia kan han boinak nak lai khan handyman tan khan soi tu rawang viu la taka kapu thinrim a mu khan alaka thinrim ni ma su se engma soingam to bik hek su kan sira alo ding zum ve reng mai ani kapu in min vom thel tak tu phei kha chuan a chuan man chu angai lo mai min pe lo mai ro a ti vel ta mai ani kanina chuan hongam ta hek lo le kapu pakhat a u zok kapu lian to ka ina kalut ta daya chuta chuan ka hota zok ani atu ka chuan kapu lian to ka chuan zu hole to ro le atia ke chuan ka du lo I hne na hian ka omang ka tia ani chuan ka zu hawange atia azu kala azu hawa a mel han en reng po in an re thei ti a hriat ngoi lom kol ho mai hi pong porina pathian ang hialin ring emoni le te azu ti ni om takani ti chuan ka ho thavele ta a ka pu thang hle hne na chuan kan har sana to kha ka hril lo hlen ta thak min zo tu lo reng boka min zo lo chuan ka soi lo fang ka ti sa ve renga ka soi lo hlen ta thak ani ka om pui nu ka far nu kha chu a thalea ka pu chuan azu hruai ta a aron thau ho mak mai engti siange ivu thau mak ve ka han ti chuan ani chuan I ho I kalbo tang kha chuan min tuat zia mai chu khatiai chuak kha annu khan a hlau thong ni ang zinga hian chokan hlir min nei tira min tuat tak takania khatia I han tlan bo ta kha zinga ka han tho khan ilawom ta si lova ka zong chi a chindun lui kam kanin bual thina te khan ikalani ringin ka zukala ka mu si lo che chuti lai chuan meilong chuak kalvu avu ka hmuwa ta khwala chuang ani yang a ka ti a kalunga lenge ema ka thlir vong mai ni ati chindun re kanin bual thuarun soi kha han soi zaw lokila
khatia ka farnu nena kan zu in bol tum khan voi khat chu tuya chen tumin kan lut bot maya chu vele aveng tu kha an ron out tur mai mirun shok na samai ke chuan angai na hrelo takin enge thilom zia ka han ti chuan veng tu chuan helaya hian dani hrelo im ni helaya hian sangalian in mi hring ala fo maya alak to chuan tui thuk lama alu puya chan thei an ni lo chu wangin helaya tui chen hi thil hlom takani a sangalian in aron be cheni vai chuan iche man don lo ania chu wangin voi khat ma local to reng su in tan hlo om lu tu arim po kan rem ti lo tu na hi chuan tui tlem lai ni a sangha runin lar vak lo thina tui tam lai phei chuan sangalian hi arun kal fo maya mi ala fo ania ati ta ni chindun lui hi alian em ema akama tangin akam le lama bong puyom po hi alati lek chawin alangani chutiang khopalian chuani a chuta chuan sangalian in mi alo la fo thin niom takani chumi tumakanin bolna vela chuan kakal mial lomo ti in beiseina nen ka farnu chuan min lo zong alo ni chu atira chuan alung leng hreomati zia asoya alo home chuan a thau ta mak maya ka thopno te po anron hon vekani anuwa chuan kan pu kha miron mu chakin aron zin le a aron zin lai hian ke chu kalo om lova ka farnu ne ro anin muwa chenga ape a kata tur chenga alo da phok ti chuan kum khat vel chu loi te kan venga kan om la lova akum le a chuan kanu naw kanu te fanu lian pui tamuwa narsin om ta a tamu dam do in kha dispensary mai ani a ta chuan nurse pakhat an om ve a compounder nen an oma chu ani mai chu ta chuan sikul ka kal le ta a ka zu kal lai chuan voi khat chu zinga hian meiche pakhat hian changa zuara mo atia a awla lo thin ke chuan kalo en chiang ai lova sleeper thinga tuk hi an neya atlang silver mai siam ani chu phungkhanat an tia nulain chu tiang chuan bun thina anin me du khop mai an nu ri thlek thin ani chu nula chuan phungkhanat chu bun thin ka u hi zan lama anai thina zinglama run ho mai thin lo wangin erong ka bola ka erong bolai chuan meiche pakhat ron aw lo thin kha aron aw le ta a kan kong ka puizon tak mai aron aw lai ka wa hoi phei chu aron hoi phei lai tak nen kan mit ain tok ta chia mai chu karen man ang mai hian ka cheloi tamai khatiang ema meiche mel tha kha ani ti kalo hrengai lafa ti chuan ka wa bia local te ka wa ti a ka ko lut ta ni a chang pakhat kha chenga in ka lei saka alom hle atan chuan alom om ve viu la taka khati lai khan kan soitong khan ni leng in mi pa in cheng ni an hloni chuta tang chuan kan in mer hriat ta a ega tinge heti ang chang hi izora ti in ka zota ani chuan ka zor lovin ei tur kan nei hlei nem ati ani ke chuan sikuli kal thi nem ka han ti le a kallo sikul kal thei kan ni hlei nem kanaw te na te bok si a ta thok thei kan om lo changte kan zor lovin enge kan eyang atia ke chuan fiam thu deu ama ti tlang ne lani pa bokin mai maya nang ni anga mel tha chuan tumla chu hetiang lo deu po hian puisa i mutreu thayang chu mole na te chu tho tura tamang chu katia kanin fiam vela ani po anui haka mi anel ve ta khop ai chumi nuwa tang phei chuan tuk tin mai in kongka kaloin khar po in kan kot zona aron out a zia aron chol zia kalo le sak deuh zia bok kanin komnel ta khop maya ani po chuan lo leng vela te po atia he tlei rol mel that dan hi mel thata kani a midang po in mel tha anti ve tho mai mel tha ti lo po an om lo ango si mitmeng moi si pian thiam si in khai thle deuh thler thlor ria chumpat an tiang hi ani mai e anui te la chu moi em mai le ngal
avuna nal boxi mizo pa ina si saria kai antiang kha ani ringot khatiang khopa tha kha chang zuara kat mai mai ta chuan uyom takani ni tin mai hian chang zuara kanin kom ni tin mai kangai nai ema ani po in min ngai na kan lu thuk tel tela ani in wai anti a vai chuan puza anti maya chutiang chu kan han en dun thina kanin na voi khatal chu lo leng ro u ama ro chu in lo leng don ani chuan ui kan neya akola hung chung in lu ma da in mirun out thinang cheu atia hetia ui kol anvul chan hi aoma tamu vela hian tun main suaman tam thin khop maya chu wangin ui kol vul kha anin ti mu chawa akol thayang berin an vulani suaman lo kalin anni kol ho chu tu manin pui bom ngai silova ui khan ma ni veng tu an thamon pui ber ani ringot mai suamang chung chang chu khampat bung pui chanchina kan sei to nge nge kha nulai te chu an ma ni an re thaya anin po chete ani anin omna hi mun wal aw le laili thalam chu ani lo na in dai family tuk phei chu ani big lo chuti lai chuan ka thian papakhat hi WT lama pion 4 grade kan tiang hi ani a chu phei chuan ani hi alo mel hriat to a ka thian pa nen chuan kan leng do na chun la ming chu Mackenzie ani anin kan khen don chuan a mingin kan han awa chu vele an uilian pahnih kha an thlung hala ti chuan kan leng lut ta ani kan len chung zong mai chuan min se chakin an ui chu an che maya ka thian pa nen hetia kan han len nuwa hi chuan ani ka thian pa ngai to lovin keima chau point ka leng ta thina zinga chang zuarin alo kala vona lo leng le ro o keima chuin ka om don ka chung te han om don lo ti te kha ani ta fo maya tin a chung te om laia ka len po khan anu le apa te khan no pang an chhuat ti dai zela no ban chuak ta sau mo tia anni anu le pa te po chu khoya emo an kal dai zel boka chutiang chuan min tha zelani huai ka tiang tlaiwar deuh thowa kan en dun po in an haw ngai chuang lo ka u khanar salo ni boxi a chulai velami te chuan an mel hriat ro pui si a an dam lo mang an ni khuwa dam doi thila te eng emo an chhor ve bok nen min ti that pha le zolani chutiang chuan kanin kom ta a le khazir lampang kha ka ngai tu theilo kalengun deuh ani ma na thakhat vel an liam meu chuan anui kol po khan an chung ko member amin pom ve to ni miang min lek liu to mai ani atopa ka u chuan kan chan chin chu lo hreta a e khai ma pui hetiang chuan adik ton lo top mai no pangila ni a ital boina hi adik lo ania mitam tak chu ana lo ten pe a zol ai di mo an pe a chutiang chi dam doi chu an chelek ro pui si a lo omania a thalo top mai atia kan exam ala chuan kan fail chiang mai le ngal lekha zir kha angai na omlo zirna hun kha aom lova kan tlei rol ngai zong hre ve tran to kha kan ni si a kum som paruk som pasari vel kan ni ve to exam zo to kha chuan mani kholama ho kha alo ni to a ka thiani chu kan khuwa khampata chuan ka ho santa ani ka kal le talova heta ka ho hi sikul ka chol hen ta a akum le chu saka zakwa som lu pani kum kha ni a ka umi pa in mizorama kan farnu te ma di tlang nge ya kan no pan line pasal nei in oma heta kan chhawat tanga in mulo wang kha kan ni a izu to te ang hei nang poi tlang wal ve to boka ati a ani nen chuan kan sukal ta a marmarama hian kan chhole talawani kan om ten ta ani chu khanu nen khan kan in rolvel melin ka hredewa ano pang hret po ani ma na kathalak te kha min tila akol boka alunga leng ve thin ngodang le omzui ta zelila chuan duila kanin nei hial ta ve ang ole pu ft man lina ziak
khampat khodin thar le thungai nom mizo history poimo tak ni bok le zol id om ngei thu le kolputarin chutiang zol id chupe ka tum thu te he chanla hian ti chua ani to a ngai thadu tan comment lama aling kan ron da e